ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ule hebrai sal tlangwal pularin zwala pachua ule linkha episode thumna ngai thla ho le ang o nipui alo thotan le to a luye tuipo akam na satawangin muangchangin aluang dul maya bu le thlai dang te chuan lo zong chu akho hring dup mai boka changphut kung chu lak a hun trep to a bu kung po in vui zai rel to a mun then kata chuan a min tran to nge a thlai dang chor no han thlir kwal vel chuan lung hi anti oi lia hlom mai ni ai kuptar ma chuan heti hun lai hi hun lim om ber ani awangin mitin mai chu an hlim emoti tur hi ani a thaile hnim hring tin ten zik no an chwa lai mek chuan Israel nam chunga po thil mu theilo ro pui tak a in mung tan ve mek bokani sinai tlang pang hlim lai a hian berampu pakhat hian a beram venga thil tam tak angai to a ro pui taka faro ang chunga a om lai tele helaya alo khosak dan tele a ro pui na hlepa ami Israel te hne na chen a than dan te po aril ru a chuan alo lang war maya tuna po hian Israel te rum ri chu an pathian Jehovah chuan a hrireng si a chutia khun taka in ngai to lai chuan a malo ka thingbuk chu maktakin alo al chuak tamaya a han thlir chian chuan mei al satya mai chu ani lo top mai kang me si lovin a al reng mai bok si chutia makti taka a thlir reng lai chuan thing ala tang chuan mishing o ni lo odang lam tak hian aron kota a ngoi ringin chu olo chhuana lampang chu a thir renga o chuan ami than ani ziate khovel hruai tu zinga hruai tu ro pui ber ani tur thu tele Israel nam salatang hruai chuak tu ani tur thu te chu chiang fashion hian aron shil tamaya chu biram veng tu chuan angai na shilovin abeng chu ado hu maya heti lai vek hian ai kupta a chuan lalfaro an atunu zo ani le an then om amalek lalfapa kamena in hol na thu chu puan tumin alo in puwa cha ve mek boka he in hwal na hi aro pui thei ang berati atuma wangin hemini hi chuan ramdang palai poimo te po an kim vek arin omani ma ni ram le nam ma chuana thil ti ani awangin hetiang ni ngat thi chu an in nei ni ang tluk thovin apoimo si a faro hian alal na ram hum him nana manrua a mandona wangin apoimo chungchuanga an in hwal na han thul tir thei tur hi khovela an omlo ti ila aswal tampui omlove hetia thil a in mun lai tak hian zo ani chuan he thil thleng lo tur hian a thei top a chwa to a man rodang dang a mangna sa to a achang le apu chu atlo serpha a achang le tap chungin apu thu chu so son tir tumin abeya ma se a engama chuan atidang lam chuang lo he ni lo thleng tur pumpel dan angai to na sat po le abei dong na sating hi ani mai apu in nei lampang asoi pui masak per tum kha chuan apu kha min hle in in ria a avoi ni na ero chuan zo ani chuan apu hian afiam lawani ti a hrengal maya apasal turpo apu in athan sak ang chu athu top na ani ti chiang takin a hretlang ngalani he hian zo ani chu ati thin rim em maya adu lo na chuan voi khat ma an latir lui ngai lo wangin adu lo zualani apu chuan I pasal tur than nan hun kapirei tok to che a tuma I than thei si lo chuan keiman ka than sak che atul ta ani hi a han ti chuara zo ani chuan apu chu ngun fe hian a han thleka itum tak lo ti ro iti fiam mai ani a han ti a apu chuan zo an ka fiam thu lo khopasin tun ma kha chuan hetianga norlui chepo hi katum bik lo ma se atul na in min ur thluta ani hi tun nai lok khan thil a in her dang lam thut maya kan vel bo ruwa khan thirin rambel tlak de ulek kan tum rambel tlak de ulek kan thurwal pui angai ta ani ka hria sual lo chuan tun nai mai hiam boina lian tham deuh tak kan tok dona chu milaka kan inven chu angai ani a hanti a chu lo om thoi dam nan min man itumani mo kamena nei chu rap thak talwa a ingai ani mo apu chuan a hanti ve wata
nga ye ka hmangai tlat lo alom ka hmangai lo chu nei ka tum lo nei po ni ila ka hlim don chuang si lova hmangai na te isoye lo hmangai na hian ke ni a chuan kongro engma asuve tak tak lo hmangai na aya da masak jok tur a om tlat si a chuti kanu te po hi hetiang wanga in nei an lo ni mo nang ni po in hmangai wanga in nei in ni lo ni mo kanu pui te chu ka hmangai lom ka mu lo chung te po hian ka ngai thin em asin tin ke ni in nei dan te chu ada na danga lom kan in nei nu a chau lal thut theng hi kalua ram dang han hlau tur tu ma an om bok hek lo zo ani chuan mit tui tla teu chung chuan ka nei du teu lo mai a han ti ve takna a apum pel thei chu a in reng chuang lo apu faro a ril ru sak ziala a hre chiang tu ber ani si a apu chuan i nei don kamena nen po kan ti dun to a ipom ngei tur thu ka tiam to kha in hual na ka puan ni chuan a ro pui thei ang berin kan lo manga in nei ni tak phei zong ala la hle na a in hual na chu a hma lama kan ti atulani in hual nu in nei ma zong chuan zalen na i ro em thin kha ila chen le thei don ti na ani chu tuna chuan in nei tur a chiang sa ang bokin kamena pa ne na kan in rem na tur po a chiang sa ani ati a zo ani chuan in nei adu lo chan po a hre renga angai to na sat po le a thin rim azwala hanti ngai na la chu a hre to mangsi lo tuna apasal tur tluka thatur hi zong apu te ngai to na lamatang chuan an om lova ma se zo ani chuan hetite thuta pasal han nei chu atum lova la inda that adua tu tan nge inda that atum ero zong angai to ngam bik lovani lalfapa kamenatan po a in ui ani si chuan a hmangai na chu tu tan nge nita angle a in ngai tu ana satawangin mutmu po ato hlei thei lova chola a ei thei box si lo an in nei hun tur mitha a han mu chang te chuan thinrim na le beidon na in akhat hi ani ringot maya hetia aril ru a ha em lai te hian aril ru a he price tlangwal mitmeng poram mai le pian thiam tak chuan a thin lung chu aron fang vela aban thachak tak maya zo ani a han wai lai le a han pom lai te khan a thin lung mei al ang maya ron dek zok tu kha a oma a pom to lo nu thleng po kham ala ngong nge ani he praisal kaleba angai to chwa changa piang chuan aril ro ha azwal emoti tur hi ani a he praisal hi a hmangai ani ti tuna chuan hairwal ani to lova a hmangai lo zok nen an in nei don ta ka wang chuan beidon na in a khatani adam lo ta hial emoti turin anguya cho a ei thei lo wangin a taksa po in atuar boka anu in faro ne na a han thlen po in faro ril ru chu adang lam thei to chuang si lo apu faro chuan he tlangwal hian zo ani hi a hmangai tlatani apala chu kan then omlal ho zinga hian aro pui bera chu wangin atan pui na po kan lamamo thuai dona chu atan pui na le atoi om na mutur chuam afapa kamena chu nei angai tlatani alo ti san mya mai boxi a achang le zo ani hian kan ramtan na ro pui tak athok dona tuma ammangai si lo wangin kamena hi ammangai don ta ani chu he tlangwal hi a mela tha in anung chang po a tha a abula chuan a hlim em ang aril ru lo siam thwai te se alo ti chang om buka zo ani chuan kaleba chu ni engamo zat a muto lova mu po a hupur ema alungai na ron chok tho tu lek ani to don si a atan mu chu thalo hle ma se mu achak na chu anasat wang chuan kaleba chu a han ko tira aril ru chuan kaleba chu bana a aya midang lakte a han ril ruk rum thina ma se an in nei ma hun rei lo te tal han chhor ri chu adu ani he an in nei ma hun rei lo te hi a hlim om thei ang bera mandun chu tha in a hria a alungai na po ti lan lo ram atumani achia lo in kaleba han ko lai chuan varanda a alo nga ka kaleba chuan randa na alo ti fai lai ani a ko tu a man mo em wangin intifai talem lo chuan a om ngai in chirkai ang liai luai korpo hamang lo le a thanin abo na
baldum nuau nen chuan man mo fashanin lalnu omna lam chu apan chawa kaleba local a han mo chuan zo ani ngai dan ani lo kher mai a thinarim ema aril rute te in hetiang sal shet a han mangai hi a in tilo thei lovani kaleba chu thi fe hian han mela engwanga hetia kabula local ngam nge ini a han ti phota kaleba chuan local thuai tura thupek mu local thuai tura thupek ka mu ani alo ti ve wata zo ani mel po mungam lovin le lam a hoisan le ria akun tatlat maya a mel mu chak le ma se voi khat chau han mel chho po atan chuan han ngam chi ani silo zo ani chuan kabula ranrim namvung vunga om hi du in min ringem ni va in ti faila arang thei ang berin sakor tulai lirnen lokir le angche a hanti a kaleba chu abungata engdang ma achang lovin a chwa santa a anung lama tang chuan zo ani chuan a enjoy vonga aril ru beidon na lian takin aron tuam le ta a zo anin aril ru a rei tak alo suang tua to thin kaleba hlim mel mitmeng poram mai chu hemini hian mu ngei atum tlatani kaliban alam aron hoi aril ruk renga ma se alo don sondanin azirlo em wangin han en ngam chi zia zang ani silo athova apin dana khumzau fashana chuan awabok thop maya amit tui atla zoya nidang ai ma in beidon thakin asia ani nun hi engwangin nge afam kimlo ema mangai na hi engwanga omjenei lo lutuk nge ani chule engwangin nge mangai na thunun theilo ka ombik amakin awahan beidon thak tak atimol mul maya kaleban anga tho che alo in aron shil lai chuan amit tui alo shuhul meka pangai takin lalnu angmain kaleba omna lam chu apan pheita a zo ani te in atang chuan kaleba chuan zo ani chu aphur chuak le ta a man mo na nei mia lo chuan khopui dai vel chu an fang vela zo ani chuan a mu lo hlanin kaleba hoi her alo thlir rang thina kaleba thung chuan konglam hlir chu ngun takin a ena a maloka sangong sei kal khup an tlan pet lai chuan zo ani ril ru a engwanga heng sangong sei hi local nge an ni ti chu acham renga an local chan po sia in a in sia ani an sangong sei in cheidan na tang chuan tu ta nge an ni hairual ani lo athenin kamena pa hne na tanga thilpek an ron phura kamena pa chuan afapa te in hualna lomna tur bungrwa tu na tang hian aron thiar tran to ani zo ani chuan sangong sei masabera chinchia na atang chuan amalek lala tanga thilpek phurtu ani ti a sengal mai ni khang sabeng tung thil phur kha isia a hanti a engwanga he zo na zot tamai nge ani a han ngai to a za thak le in shema se ngoi reng zong a thei to hlol lowani atong chho lo chuan puak mai don te po in a in she hial to si a kapi ka she hau lo mai kaleba chuan a hanti a zo ani chuan kan in hwal na tur lom puina thil pek tur an ni kha a hanti maka zo ani chuan angai belwang nge kaleba chu ron hoi tum deuh zuaw hian a sia a ma se engma soidovin a en ngai chu a en le maya an han ngoi hlek no chuan kaleba chuan kapi za omber in hual na om do na mo a hanti a zoi rai hian zo ani chuan o amalek lal fapa kamena nen a hanti a reilote an han ngoi leka kaleba chuan Sultan du sakna hlan athiang ve te ani ngai chuan kapi za omber chu hlimna tin reng ka hlane a hanti a zo ani chuan chutiang indu sakna chuan katan hian kongro engma asuvelo hlimna hi katan be seitur a omve to lo alo ti san mia maya chuti ani chuan i hmangai lo ti na animo kaleba chuan a hanti le shrama mangai hlollo kan in hual na ni tura thlen hnai po le ka huwa thi azwal chau mai ni kapu faro thu in ka nei angai dona chu po kan ram pani in kar ti felnan zo ani chuan a han ti le a hetia athin rim na he praisal hne na a han hri thlathamai hi a in thiam lo man hiala aril ru she omna le a topic na chu zwal tul hian a shebox si a kaleba chuan
amak thei nge mai nangni ang lalnu meu po phuarin in lo om ve thei ni mo a han ti a zo ani chuan kaleba thu soi chu dik che in a hria a phat rual la ani heklo achang chuan lal chung ko ami kani te hi she om ka ti em thina sin zo anin ati lai te chuan aril ru tak takin a soi ti hi hai rual ani lo lal tunu ini na te hi kalsan a thei si lovamo lal thi sen atang hian in thiar filim thei si lovem ni kaleba chuan a han ti a zo ani chuan teu lo mai tu nge ma ni ni na kalsan to isengai reng rengem ni a han ti ha a voi khat chu he ai kuptara ma nge hian chu thil chu ti ani to asin tlangwal pakhat mosia an ti chuan an in chung ro puina zong zong chu akal sana lalfapa ani natelam aphi tha a ami te bula a om ta zoka kaleba chuan a han ti a chu tiang ti du chu mi ani leng ani chu keipo in chu thil chu ka hreto tlatin ka in sia engwanga ti nge ani reng renga hebrai me dik takani a ami te torna chu torpui ve thlang zoka lal in chunga nuam tin reng tol ai chuan ami te ne na ti du da tuar chu a thlang ta zokani hebrai mi iti elo chuti te chu lalti sen kai ani lo reng ani chu zo ani chuan a han ti a kaleba chuan pathian mi thana tangin alo pianga tuna phuara an om chung po hian pathian tan chuan lalle miro pui a in an hluzok mosia chuan pathianin ahnam Israel te hruai chuak turin akowa angaya tin mitam tak po in chutiang bok chuan an ngai ve a ma se hei tu man kan lo ring dik lo ani alo ni om hi a han ti a zo ani chuan ngak lel om tak hian engtin nge ni ta zel alo ti thwaya kapa soidan chuan chu mosia chu mi man mo le nga pe lo mi ani ome pathianin kong ako mu po ngak zo lovin adu angin thil ti atuma ni khat chu hebraisal ai kupta me in avohlum lai avaphoka engma soi set lovin chu ai kupta me chu avohlum ve tamai ani ome faro an ashiat a hlau le sia asahim nan atlan cheta a chuta chin chu tu man achan chin an rhezui le talo athi to po ani ta ve ang dampo ni te reng se tu na zong kum som riat lai apel to anga atar kun to hialang chu in chuan vor berala chu tual tha mang ani si a midang laron hruai chuak tu tur in la be seile ta sham si a faro hian chutiang handan nan chuan sipai anga tok via vasin ti fu in ti om tak hian zo ani chuan a han ti a sipai le sakor tu lai lir te chuan kan pathian thil tum chu andang thei chuang lawang min la hruai chhuah tur thu min tiama chu chu aman engtin nge ati don ti le enghun nge ni ang ti te chu ama thu ani kan pathian chu athu tiama chuan arin om si a ke chu kathi man po ani thei ma se engtik nia emo chuan kan la zale nanga kan pathianin abraham ale atha te hne na ram atiam chu kan la lu don ani kaleba chuan a han ti vele ngata ani lo le tu naram tiam isoi kha leya hian alo om mai don nge tu na lu mek tu te hian lu ve to ro u ti in an hlan chhong mai don che u engtin se ange kan lu don zong ka shebik lo namdangin kum sang po lo lu to in eng ang po in hum hal tum ma se kan ram chu kan pathian ram ani a chu chu min pe to si a ti tak mel putak hian kaleba chuan a han ti a zo ani chuan kum sang te chu rei tak turasin a han ti le rama pathian tan kum sang hi a rei ve lova mit khap kar luk chawani nangpo i hmangai lo zong tak inei chuan kum khat po chatuan atling nge yang kaleba chuan a han ti vele ngata kaleba thu soi chuan zo ani chu adeng na dewanyang a thin rim aron chuak ta thut maya chu tiang lam dai isoya tul na omlo ka hlim le hlim lovin itan kongro engma asulove vin fe hian aron ti a kaleba chuan rang takin kapi min ngai da mangche kani na kalo thei ngil wang chawani e onem le in thlashung tak chuan ativata zo ani chian ani na alo thei ngil man zia chu a hai bik lova kaleba thu soipo chu dik ati em bok kumle a chuan kamena a hmangai me alo nen an in nei to anga
tu na sal ui zo tluk le ka angai hi alangai manga ni le kum te chu atan chuan chatuan tluk zeta rei alo ni to don ani zo ani chuan an in lampan tur chuan a han hril le a konga an kalpo in engtin ma an in belo zo ani chuan aril ru in adin mun ngot chu angai to a nula in an dam chan le hlim na ber chu atan hian mu turin a om ve lovin a hre hial ani laltunu alo ni kher hi poi ati ma tuna abula tlangwal nen hian kumkhwa a omdun chu adu thusam ani si a zo ani te in hwal zana lo thlen chuan lal in vel reng chu sathau khon warin akhat hi ani ber zana lo thlen chuan chung sathau khon war chu an hala tha in an thil hal chu aron en bel cha ve wangin lal in vel chu a eng sen phut mai ni tuna chuan engkim an pe fel to a hun chau chu an nga anita mi khwal lu na tur lama chuan ramdang atang local ho chuan ma an ron hruaya pindan lai ta lam chu an ron pan ngoaya an thom no han in bela tang ringot po in saljong an niloti hairwala nilo heng ho ba ka hian mi khwal then khat chuan sakorin lal in chu an ron pan ve meka sakor to lai lira local po an ron injui koi du boka tin khotwal mi tam tham tak chu ke in an local bokani faro le aramtan he hun hi hun poimo tak ani meaw wangin aro pui thei ang bera song bol atum tlata ramdanga tangaron chim ho te po in he in hwal na hian engra nge aron chhuwa don ti in an lo chhut lama ai kupta ramchak bera an ngain hetia ramchak pol tak alo mak pa si chuan ai kupta chakna chu athwa ni to dona khoilam ral laka ma andol lawang ti chuan faro an aram zau adu vai chuan akong lo dal tum tu chu ar thei ting mai don ani zan ma saber mi khwal then kim zan hian roi ma roi chu ropui takin an the phota chumi zo a faro an asom bik te keikani in ti chin tha in roi ro pui chu a ro pui thei ang berin an the le don ani zan in azan ma saber hi chu mimirta na buat sai ani awangin mi po an thanem ani roi the hun ma da yatangin pindan sei pui mai chu akhat de mur to a lal thut na bola thutur ho po an kim thokhat to hle a heng ho thuam no in bel sil le velvet le chuan in chunga mitam tak mit chu ala hle nge ani zanari to boka tuna chuan mi khwal le khwal lo po local tur ho chu an kim thap to a faro taknyal po athut na tura chuan athu wung to ani zo ani chu anhnung bera lo lut tur ani a tun thenga a mel alan lo wangin faro po in ngaklel takin akhabe mul chu atoi ho boka faro chang nilovin alal khon bol le upa ho po chuan zo ani lo kal chu an lo nga ka lal sir to ka chuan an lo ding troi to a heti hun lai hian zo ani te ina chuan zo ani kaldan tur chung changa an lo buai ve mek boka zo ani chuan sakor to lai dir a ko tira tu man zui lova ama akal atum tlata chu anu le pa in an rem ti si lovani pindana ve ngau pa chuan chu ka du dan ani a chu ka kaldan turani a han ti mak maka tu man an na chan lo wangin thilpek in thoina atan min mangdona ka kalma in voi khat chau kadu minti puitlin sak thei to donani a han ti a anu chuan i thlan pan tur ang shima i tong tak mai chule alo ti wata zo ani chuan ka thlan pan tur ain kalungai hial ome a han ti a apa chu alo ngoi renga anu vek chuan ka hre thiam chai lo mai che khovel ramlala zonga lalro pui ber faro tunu ini a pasal inei huna po lal thu thleng i hau chu ala thianga sin mei chedangin ini na ang hi han nei ve sela zong engkim nei le ti theya an in ngainga an hlim ang ma se nang zong choi moi na chu wak na ang hialin ingai si a ati ta hrep maya kanu min hret thiam chu tum du tingsu keipo ka in hre thiam bik lo basin ka mangai me alo min nei lui tirin tuma ka hlim na turin ka du zong nei in phal lova chu wangin min hrem ka ti lo theilo zo ani chuan a han ti le zat zata
tu nge chu tianga du chu i nei rengem ni anu chuan phok fashion hian a han ti a nei po ni te rengila engtia han ti thei chi ni to lo faro an aril ru siam to a chu tu man an thlak tir don si lo kapa nen khan lo vakal ula keima in kalo kalang hun rei lo te tal chu min han thla fal te u zo anin ama sakor to lai lir kher a han ti na chan po hi a khal tu kaleba ani wang chawani hemizana heti taka kaleba a han thlak hlel na chan hi a in shebik lova an pahnia omfal na hun nei thei a in rin to lo wang nge kaleba hian alo ngai na ve re ngem ti fia adu wang zok ti po a shebik lo tuna zo ani din mun hi angai ven ve le in poipo ati ve nge zong aringa ma se angai bel wang nge adu thu sam mai zok a she thei lovani kaleba se patanga sakor to lai lira alo thleng chuan ngun fashanin alo ena kaleba chu akun deuh rei wang chuan zo ani chuan chik takin alo en theini zo ani chuan he zan poimo takatan hian a in cheina tur po a uluk hle a abi ka siam kor chu a ha a kor fual sen no a kong chunga tanga puan wara chei moi chu a ha a hei hilal fapa kamena rong du zong takpo ani nge ani achal shen na velvet chu rang kachak rong ani a alai taka chuan an pathian ra thazar lai lim hi a oma he a in thuam dan hi ama du zong ni lo ma se hemizan tal hi chuan a in bel nge angai tatani zo ani chuan kaleba mel chu tha hi atingoi ngoi maya kamena meu po arang kachak thom no nen han in chei po ni se he sal tlangwal hi tluk pha in aring lo hialani kaleba hi zo ani pasal than tur te zinga khan telve se zong ama han king phatur tuma an om aring lovani kaleba chuan engwanga zo ani chu tolai li ralon mai lo nge ani ti en tura a handa chho chuan zo ani chuan ama chu alo en reng ni in rang fashanin zo ani chuan amit alasona kaleba po azak ve hle bokani rang takin zo ani chu achuang kaya tongkam khat ma in an in belo zo ani chuan kaleba chu hanbia ka hanti ti pui chu achak ema ma se kam han keu na tur thuma hruai phu chhuah tur reng a hre si lo kaleba chuan ron be masa se ati ema ma se sultan chuan han tong masak chi ani lo ti a hre ve reng bok si a zan ina zet chuan zo ani chu tu nge ani a engdin hmuna nge adin a in hre chiang to don ani lal in an thlen chuan kaleba chuan zo ani chu akai thla a in thlahung takin zo ani lam chu ngoi rengin aron ena zo ani po chuan engma soitur a hriat bik lo wangin ading ngoi renga heta hian min lo ngak tlatla kamamo lo che ani po in ka ko mai thei turin min lo ngak reng don nia ti pa in zo ani chuan akal santa a kaleba chuan zo ani stepa akal chhovel lai te chu ngun takin a ena sal pakhatin aron hruaya an pani chuan in chunga chuan an in zui lut ta a kaleba chuan a hmu top na ber tur ang hiala angai wangin a thin phu te po chu rang sotin a hria a thin lung te po nangoi ngoin a hre hialani la in nei em lo ma se zan in atang chuan zo ani chu midang ta ani to donani kaleba hian api azui chung zong khan engtika ma ata ani theidon lo ti po shereng ma se hun rei tak chung chu aril ru atihlimin suang tu ana khovela alo chen pui to si a zo ani wang hian voi tam tak chu sheom alo pumpel ve to a sal ani na te hial po alo thei ngil thin ani tuna po hian asuang to na chu akal thui ema angai to na chuan gosen phul zau puya an pani chawin kut in serialin an loading duna zo ani kut no tak chu alak saka a han fo sak lai ti chuan zo ani lom mel chu chiang takin a hmu theya tuna zet zong amit thale suang to thin zong te chuan mual an liam san don ta a zo ani chu midang ta ani to anga zo ani chuan a hmangai thei me lo mihring chu a pasalatan apom kum khwa to don si a zo ani chu pindana a han lo chuan adu dan le ril ruk ang nge in mipui mit chu achunga a fo thup maya kongka a han ra che chuan to tro tin lal chi bai buk na hla ring fashanin an lo sa a
mipui ho chuan zo ani chu phok fashanin an lo en thup maya a mel that zia le pian thiam zia an lo fakna chu engatan ma angai lo ang hrim hian lalfaro thutna lam chu ngil takin apana amoi chung chuan zia bel chanan a hoi her le chevel reng reng chu a zei em maya zam lo takin mipui ma a chuan akal phei zela faro le kamena te lo thutna atanga hlamthum vel alo thlen chuan kamena chu a chuak thathuaya kun mevin chibai a han buk te a akut alak saka faro bulading tur chuan akai chhota a faro bul an then chuan faro chu alo dinga faro rual chuan a chhunga mipui po chu an ding thup maya faro an kut a hanza chuan mi khwal ho chu an thing thidwala engi a soidon ti hriat chakin an beng an tun hru hloma rang takin zutui berchi rang kachak novin an ron choi luta faro le mipui omzong zong ma a chuan an in hwal na nem nge puinan chuan an han in pop popa ti chuan faro chuan zo ani le kamena chu kut a sui duna an thil ti tur an zo nu chuan mipui an lo tol ma huka lompuin le du sakna an ron hlan nuk maya heti chung zong hian zo ani chuam nui mel lan tir atum sham shama athin lung ha in anui chu zalo ma se ti lui natala nui chu angai si ani athin lung chu tan ina khung bo tak ang che a angaya azalen na le eng thol na zong te chu vombo ang me an lo ni ta a hei chang hi ani lo a mangai em le anun ti hlim tu ber tur ni a alo be se ve te po chu atan chuan wana ra ang an lo ni zota ani zan alo rei thokhat ta a mi khwal po atam jok an tin zo to a zo ani po in ho atum to a kamena chuan asakor to lai lir thleng azok tha a zo ani chu an in thleng hruai atum po in zo ani chuan alo kaldan ang se in ama chawa hole chu atum tlat thungani api te an lo chuak ve ta te alo mu chuan kaleba chuan asakor to lai lir aron khal hnaya zo ani chu nidang zong ain amoin ashia a ani na the ngil mevin api chu alo en ngoi maya zo ani po chuan beidong mel fashanin aron en ve a ani po in ani na reng a hresang to bik lo athin lung ha na zong chu lakbo ang me ani a aril ru chu limna in akhatani kamena chuan kaleba mendan chu alo muthwaya aron pan hnaya engma soi set lo chuan kaleba moya chuan a han beng chur maya kaleba chu apai chona aka atang chuan tisen aron chuak ngal thota atan khoi ve thei ani silo kamena bok chuan thinrim fashanin ui chopa engtin nge lal tunu meu sal ang le ka I en ngam vuak turini hi a han ti tuara zo ani chuan kamena chu a han mel vaka ithil ti dan hi mido izep ber ti dan ani hi a khoi let ve thei lo mai wang che in I khoi ngamani hi a han ti ve a mela chuan a thin arim ve tak ani ti po hairwal ani lo salben mai chu engtika nge do izepa ingai to reng nang po I salvomia lovin I chu angayem ni kamena chuan a han ti a okia tang chuan ani po a thin rim ve hle ani ti a hriat theya zo ani chuan ka khoi ani po in ka sal chau ka khoi thin hei hi ka sal ani a nangin khoi theina inei lo hrem atul ani po in keima mo ani a ilo in nam hnoi na tur a om lo ilo in nam hnoi na tur a om lo ka sal thunun dan chu keima mo phurna liao ani a khongai takin chu hria angche hriam deuh hrai hian a han tile ngata hetia salma a za na a han mutamai hi kamena chuan hre om ati hle maya aril ru te chuan nakina kanupui ini huna zong thil zir tur tle mazong inei don hi ati nau maya ai kupta lal thut thleng ro chung tu po ni ma se thu oi azir lo chuan nun chu re thei thak hle in a hredon ani kamena chuan kunin zo ani kut chu a han fo saka kadu lai ipoi ka soini chuan min ngai damang che o idu om na hi tu man min trom pui lo sela keima chawin pumbil ila kati wang zo kani tuna ran sabol hlo pa lek phei hi zongin en po en lui lo che sela kadu ani nem doi hian a han tili a
kaleba chuan zo ani chu tolai lir a chuan a kai luta kamena chu an tlan san ta a an liam ma lo chuan an hnung lama tang chuan a thlir vong vonga kaleba moi chu kamena khoina awangin awunga a han nui don po in harsa ati hle nge nge ani zo ani chuan kaleba chizia atangin he sal hian a hmangai ani a ring hlelwa ama ero chu an din mun in an lo lutu ka wang hian rilru han pek chi ani lo ti a hre a hetiang salmai main alanga a han hmangai mai po hiam adin mun chu ati der thong le a anun na hial po a chan pha theiani ariru tak taka chuan a thin rim na le poiti na a in tluk rang hian a sia a tuna tak phei chuam thu han soi mai tur po a shebik lo abula sal tlangwal pian nal tak chu a han mela kaleba moi wung le duk deuh tlak chu tha eng tak nuaya chuan a hmu theya kaleba moina a han hmu chuan ama zo ani po in anat na chu lo tuar ve hialin in sia a adu ang to ka han shema analai te chu han khoi sak vela han enkol sak vel te chu achak em ani apoi ngot mai keima wangin kha na itwarta ani kha kamena khan kasal chunga thu anei lo reng reng a han ti chuak shama a soi zong chuan le lam a hoya a o ti pa ngai atum sham shama ma se a hlo tin le tin lo po a in shebik lo min khongai wangin ichunga kalom tak zetani poi ka khoi ti reng kalo in shelowasin i moina khan min doi a min kalbo san mai don box si nen kaleba chuan a han ti ve phong maya zo ani chuan ka hne na hruai ve chaka tumasin ka tir chha le ka boi te zong zong po ka hruai vek dona ka sakor tolai lir khal tu po kalama mo tho don ani a han tingota an in an thlen to awangin kaleba chuan zo ani chu hruai chuaka an in lam apan puita a hemi tuk jing hian zo ani chuan a pin dana thingpui a indona a thingpui a lo la thlen ri lo wangin pon lam thlirin tukvera chuan adak chuaka a han hoivel chuan tukdang anglo deuh main salho chu an re duak maya engwanga chol tamai nge an ni ti alo ngai tu nau nau lai chuan a chia hlo nu chuan a thil ei tur chu aron la lut ta a api in azo pu ngak man lo chuan chu sal nu chuan pi za omber khopuya boina chuak ani ome ti pa in a thleng choi chu da a he prime zong zong chu kothera an in mu khom veka an tam zia chu kother zong zong an o mur maya noi tel an ni hialang an ma ni wa mu ve nge chia lo pakhatin min shilani a han ti ngal bor bor maya atu soin abeng akhor emawang po anima na zo an hian hetia salin phalna po muma salwa a han bengal mai hi shem atum bik lem lo engwanga boinge anni zo ani chuan han ti a chia lo salnu chuan thalera tangin mi pahni an lo kala chungmi te chuan salho chu an fui pora ti chuan heltumin an lo so sang zota ani ome alo ti de vata kaleban a shenge yang han ko watte kapi heta omlo tukena tuk thwan kan eilai po in a om to lo an in mu khom na chuan atelan yang he thu a han sia thian zo anin mang an ruk na tak anei tlat maya kaleba khan hruai chua an om tur thu a shil lai khan eng wala ma ngai lo ma se tuna ze chuan mang an na chuan atirila aron man tran ta ani aril ru chuan salho chuan engemo mu thate an mu ani che kang wok po huama an han kaldana hiam tuna tak chuan hanti ber tur po shelo a hai cham ani ber kaleba lo ho hun chu ngak lel takin alo thlir ngot mai ni kaleba alo ho har chuan apa sakor tolai lirin apu faro a wahmu chu tha in a sia a anu omnalama atlan pheya anu hne na athil hriat te chu a sheve empty a han zo chuan anu chuan engma a hriat lo thu le ani zo ani lo phili ve na chan tur a om lo zia a lo hril mya mai si a anu chuan enga nge nang i lo buai ve faro an asipai te atiranga tlem a han tha tiranga an zoi le thuai mayang thil dang ngai tu atura tam em hi entirnan in nei hun tur le i in nei korte alo ti dai maya anu hne na chuan athil ve te chu han hril chi ani si lova apin dana chuan kaleba lo ho hun chu a ngak taringot maya
a chia hlo pakhat chu kaleba lo ho ve le a ron hril turin a cha a reinial anin nga hnu chuan kaleba chu alo thleng ve ta hlul maya alo thlen ve le zo ani chu awa muthuaya thin rim deuh mai hian zo ani chuan khoya nge itlan bo engwangin nge minti khotlai ka sakor tulai lir ka han kowa nangla chu ilo kalbo dai mai si a han ti tan ta na kapi ko thera ka kalve ani tu in nge kal phalna thu pe che nangman min pe kapi heta na a om lo chuan ka ho thei thu min shila ka chung te ne na zan khat ka varia ka mosia thalera tangin alo kirti thu ka heta a athidai to emo kan ti kha pathianin min ron hroi chuak turin aron tirani kan ho tu te ne na an in mu khom na a po pathianin atir thu chu asoya ti chuan kan vain kan in mu khoma pathian fakin kan choi moi ta a kalo khotlai palta ani kaleba chuan a hanti a zo ani chuan in hlim rei lawang a hanti bung ngata faro beng a thlen hun chuan an hna an kalsan kha poi an latingotang he mosia anti hi aman tiranga salho aron fui porawangin atha po atha thialin karingani a hanti le a kaleba chuan pathian mithan chu faro an engtin ma ati thei lawang ati tur ati zo ma chuan tu man an tok thei lawang kan pathian do dal tu chu tu po ni se an boral nge thin si a hanti le ngata zo ani chuan kan enang chu a hanti chhum maka kaleba hne na chuam kasal ini a inun na chu ka kota ala om ti hi sheringot la ani mai imi te po hlimin he mesia hrep po hian pathian tir kani ti som sari ma se nang chu ka kota ta hi i chuak don lo ti ria angche a hanti le panga kanun na chu pathian kota oma i kota thitura pathianin min ruat ani chuan enga nge poi ka ti te lulang ke chu thi po ni ila kami te anzalen don phot chuan kalom em tho mai reilote a anzalen to don ti ka sia pathian thu chuan dik takin asoi ti ka resi a Jehovah chuan hun ati huna chuan min la chuakanga chuti huna chuan faro chuan engti kong ma in min ti khotlai theilowang kaleba chuan ati ve ngata zo ani chu ading uaya ka sakor tolai lir han la thuai la ani chu a han ti tuara kaleba chu abu ngawa a chuak ta a nidang ain voina achevel chu among azang jok hle hian zo ani chuan a hre nge ani kaleba chu alang chuan phur hle ma se a thin lungril taka chuan buk tu ala om tlatani ai kupta atang chuan chhuwa chu an chuak ngei dona chuti huna chuan zalen takin mani thora ein an khosa to anga tu rong ma an bol to lowang mishing an ni to anga kaleba po in mishing na athok to anga khoya po kalse mishing din hun pa ngai chu achang ve to ang hetiang zong ngai to chuan phur om ti hle ma se zo ani chu amu phak to lowanga amit meng moi takle a onem kaleba bengata na rimoi ber chu shet phak ani to lowang sakor to lai lir tanga akai chua thin kut no nem tak chu khoi phak ani to lowanga hun rei taka chuan angai tu na le a hmangai a hriat reng na thlengin pai bo sak ani to ang asala om reng theidon te reng po ni se apasal amalek lal fapa kamena chuan aron hruayenga ani sultan chuan beiseitur a om chuang lowang zo anin apu faroa awakan na chan chu heng Israel salho hi engtin nge ati ang ti a hmuchaka apu pindan avalu chuan apu chu chhuat lambi in alo kun reng maya zo ani lo lut po chu nidang anglo takin alo chon chai pe lawani zo ani chuan kapu salchan chin kha iseto photang tiro a hanti a apu chuam zo ani chu aron pan hnaya achala a han fo sakte te a sia e man turin sipai ho katir to kha alo ti fel et maya zo ani chuan anron man huna engtin nge itiang a han ti le a apu chuan ka hrebik che lo chu zong an hmel ka mu huna kala hremayang ti in a chang ve maya zo ani chuan faro meu ameng dul roi mai a han mu chu makpo atiang reng viawa anti ti zel ma chuan chia hlo pakhat hi alo luta
kapu mi pahnih in an hmu duh che a Hebrai mi an ni a pakhat chuan Mosia a in ti le ngal a ron ti a Pharaoh chuan karin ai ma a an ron man hma chu le min bedu an ni lo man an ni zawk a han ti khui maya sal chuan lalber sipai nen an lo kal lo an ma ni chawin ani e a han ti le shama Pharaoh chuan kapin dan fa la ron lu tir ro kalobia ange ati a zo ani nen chuan an inzui chhuaka pindan fa la chuan an lo ngak dun ta a Hebrai pahnih an lo lu chuan zo ani chuan ngun fashan hian a lo ena Pharaoh chuan ngun zet hian a han mel kwal te te a nakina chuan in tong theye engwanga he hmuna lo kal nge inni boina chok chuak tu pahnih kha inni chuan nangma ni man tur sipai po katir to a han ti khur khura pakhat jok chuan eng boina ma kan chok chuak love ke hi Mosia kani a kabulami hi ka unaw arona ani hian engwanga lo kal nge kan ni asilang che a han ti a zo ani chuan aril ru te te chuan hei nge hi Mosia an ti chu ma ni nakal sana retheya in siam chu he mi hi alo ni don hi amak hle mai alo ti ve me ka thito reng tu ro an ngai to hetia ahun taka aron in lar le tamai chu zo ani po chuan mak ati ang reng hle maya ati rila le athawa man hialin asia a atim sungin ain sia a aruk tak chuan a hlau hle nge ani arin aida in alo la tlangwalin avun te po alo la zur lo hle a kum somriat lai ni to a chuan a mel te po ala tha hle in a shehialani asangin apian te po anal ema a han hoi hera po chuan alu chu azowa wa hle a Pharaoh me upo in hepa hian aron chaldel riavin a nge a omdan te po a theingil man rumani atong kam chuaka ngot po dikna le huai sen na mu thein alanga Hebrai mi mai ma ni se abo ruak chaida na tangot po in panamai lo tak zong ani ti a hriat theile ani Mosia chuan a unaw pa thu soi chu alo ngai changa arona chuan Israel telal pa pathian chuan he thu hi asoi ni kami te thalera an in thoi theinan I kaltir turani a hanti a Pharaoh mit meng chu adur khoya athin rima wangin a hmoi te chu akum phuta heng Hebrai ui chau pahni hrepian an beram ven kornen Pharaoh a ai kuptaram zong ro rel tu ma a hetiang hian an tong ngammo atiril ru a Pharaoh chu in se ru a pathian tu a hinge a thu ka han oi tur chu tu nge a thu ka oyanga Israel te ka chhuwa tirna chan tur chu khoilam pathian le lalpa ma ka shevelo ka kaltir bok heklawang a hanti tuna arona chuan Pharaoh chu enrenga Israel telalpa Hebrai te pathian chuan he vau khan thu hi soi turin minti ani nithum thangin thalera chuan min kaltir ro chutilo chuan hrichhia ani lo po in khandai ichunga aleng dona a hanti a zamang lo chuan Pharaoh chu anui khek wara chutiang naupang in vauzam na a min vauzam in tumani mo in local ha na tha kha in seng thon don ani hi heta tang hian thok chok thoi ro u in mi te an hnalama kirtir le vek ula chutilo chuan khandai ayarap thak an chunga atla ang Pharaoh chuan a hanti a Pharaoh chuan chiahlo pakhat hi a han kova heng mi hi hruai chuakla na thok en kol tulu ber hanti rangche ati a Mosia le arona chu ngoi ringin an inzui chuak ta a an chuak chu Pharaoh chuan a enjui vunga zo ani chuan kapu enga tinge tan ina ikhung ngal mailo a hanti a man tura thupek a chhuwa to hnu a hetianga sahim taka a chhuwa tir le mai hi zo ani chuan mak ati hle ani Pharaoh chuan a hun alo thlen huna kalangai to ang tuna chuan an pathian hian kane po a ek phalawani ti ka entir phot du ani heng sal ho hi thil tlema zong hanjir tir an ngai ni hi ka khoi hlek chuan an thei hil manglowang a hanti a na thok en kol tulu ber alo lu chuan a hlau mel chu thup atum lo nge a thup thei thot lo ti po a hriat lo aron khur lu thi ani ringot maya Pharaoh chuan engwangin nge heng sal ho hi hetia itlan liam tir mai ni a hanti a
kapu ti ngai na ka hrehlol lovani tu kin zinga tangin tu ma na thok turin an lo chuak lova sipai ka tirte thula chu an oi du boxi lo mi pahni hruai tu an oma hemi te hian an fui pora an ti hel zo ni berin ka sia ti fu in ti fashion hian a han ti a faro chuan tho tir le vatla bu pol i petura ni lo an ma ni in an inzon tura ni a tun ma a an siam angjat tho an siam chuak le tura ni hei hian kala ka hel a poizia a hria chhuah tirang tin he mun hi nungdamin an chhuah san don mi lo ti shil bokang che a han ti le zo zo a faro an a han soi zo chuan chu pa chu rangmang khengin atlan chuaka vuak apum pelawangin alom ril ru hle nge nge ani zo ani chuan kaleban mosia chanchin a hril te kha a hre chuak le a ama a kha chuan faro meupo a buai deuh zong ani zo ani chuan amit meng alo en renga wangin faro ril ru chu a mu man ve tlatani mosia le arona ma a omdan le anna thok ho tu pa ma a mel putsia kha adang dai mai midang ni se zong angai thiam via wanga ma se faro meu hanzam chu amakani he mosia anti pa omzia hi makchu kati ve hle mai zo ani chuan a han ti chuak phong maya faro chuan chutiang ngai to mai main i hun i khoral turani lo a han ti a lalfa pa zong ani ngei mai a han hoi her reng renga khan beram ven kor zong hama se hairwal ani lo zo ani chuan a han ti le shama hebrai ui chau mai mai ani kha faro chuan a han ti a ni e hebrai zong ani ngei mai ma se lalthi sen kai phachin ani tlat ani na phatsan lo se chuan tu na ini na hi ani ngei ka ring zo ani chuan a han ti le shama faro chuan alal thut thleng chu tlan san lo se chuan mana khan ka that dai to ang chu thi na pumpil angin langri ma se tuna chuan a thinge ngei don a han ti le a zo ani chuan apu mu lovin a han men khoma apu ngei po hian tuna thu soi kha a thlen a ring lo tlatin a hria ani apu in a chwa san nu chuan a hole ta a om anuam thei tereng reng lo maya kalkong an kallai chuan zo ani chuan faro betura mi pahnih lo lut kha i lo mu ve che kang chumo ati a kaleba chuan mu e kapi faro hne na thucha soitur pathian hne na tangin an ron kengani kha ati a ma se i mu ang khan faro la khan eng wala ma alo ngai sak lo ani si kha a na chuak le wata mi ten an na an chun jom that lo chuan an vaya an tor tur thu in avau zui le ngalani kha faro chu afim khur lo chuan pathian thin rim achunga atla hlawang ti a hlau om hle in ka hria faro chuan in pathian thin rim a hlau ka ring lo zo ani chuan a han ti le rama ma se a o a chuan pot ru tu om ang main angam sar lo tlat ani apu mela a mu kha hlau mel nge ni don nge an in biak laya a thin lung ron khoi er tu kha a hlau wang kaleba thu soi kha dikta sela an patian chu han thin rim chin sela faro le achung te chuan eng tak chu an ton don ti te chu alo ngai to newa faro le achung te chuan eng tak chunge an ton don ti te chu alo ngai to newa faro an akhon bol le upa te roya the sak chu a in seng hnem kher mai ma se an hlim viau lai po in aril ru a chuan hebrai pahni te thuron ken mol chu oma arot na thu soin aril ru ati namzan lo zia chu ama faro ngei po in aphalo athin lungeng tak chuan hlau aton voi khat na po anima na a hlau ber po a shebik chia lova ma se chung lama tanga ron nor tu chu om tlatin a shebok si ani he a hriat lo hebrai pathian a chona chu a au chhuwa puilung lunga athin rim han sa hlut chuni ma se hetiang hebrai ho mai main an han palzut tamai hi angai thiam theilawani faro thupek khirle zwal chuan salho chu phurit le zwal athlen ta a ani telin an hre om ti azwala faro po in ani telin a om nom lo na chu azwalin a hria a sal leiro chan siam ho chuan aman ruaber bu pol an mu zo tak si lo wangin kholaya na thel le thingtang tla reng reng chu an char fai hne em to ani
mun tina chuan in ti buaina le in hauna achhuaka na thok tu veng tu tela chu tun ma ai ma in an vinin an thin chezoka tun ma a le ro chan an siam angjat tho an phu ta wang chuan hebraisal ho chu ti re theya an tlaka thi po an tam pha hle bokani hebrai ho mang an na chuan a vor to patheng to tak zeta tlai khat chu rual khat thi faro biak tumin an lo kala faro chuan ami khwalte an lo kalma a lo tling tlak wat adu awangin ako masa a faro bul an thlen chuan an zinga pakhat chuan min khongai la o faro leiro chan kan siam na a thei top chwa ma ila bu pol kan mu to si lo wangin kan na asot theilowa min veng tu tela chuan min wa war sau mai bok si a han ti a faro chuan ti fu in ti tak hian a han bi hnaya ameng phok hru a mizom thole that che ho in pathian biak nan engwang te chain nge cho in handil ni bu pol pek in nilwanga ma se in siam thin angjat tho chu in siam chuak reng turani chu chuan in thoina angai tu atir theilawang sewa in ta na thazo kang in na a chuan kirle wat ula ani mai alo ti san mia maya chutia faro an alo chan taxi a chuan han ngen ngol ngam na chi ani lo ti an shet ve renga wang chuan beidong emin an inzui chuak le ta hloma an hnunga chuan faro chuan tur fashion hian mel zui boka heng mi ho an lo lu lai po hian a thin lunga angai that lo ruk na om chu alo har le a aruk takin hlauma se a mu lo le a shet lo laka chuan in pek atum teu si lo faro ani a khoilam hebrai pathian ma in an khoi pha ka ring lova ron khoi tumpo ni se a pathian chuan alo veng ve tho boxi a he a shet ngai reng lo pathian laka hian a pathian ni tin a biak chuan a chan him thei a ring nget tlatani a thin lung chapo na chu a in sheve ema ma se a haider lui tlata to man an do dal ngam don lova she ta wang po anima na athil tum chu har sama se atilui tlat thin midang kom tur an om to lo wang chuan ami khwal ho lo dong song tur chuan a in puah cha tan ta a faro boy ruk ang deuh hian zo ani po aril ru alo boy hle a thin lung chung ril taka chuan ngai that lo na riaw om ma se alanga chuan thoveng tak angin lan atum tlata an in hual na mi in an han fak der chang te chuan lom mel via win langma se aril ru chu mun ran da ya oma kaleba chau lo chuan aril ru chu alu a thei tak tak lovani kaleba thu soi chu a thin lunga chuan ala cham renga kaleba chuan englai ma in dot asoi ngai lo ti po shereng ma se oi adu tlat lovani ani telin faro benga chuan boina lo theng atam tula salho la chu khwai raw ang main khopui chunga chuan an bor khom lui reng mai boxi a ai kupta ramma ni se aram nei tu te ai ma in an tam to a aram nei tu te po in om ngai na an shemeu to lovani Israel salho zinga an ho tu deu te chu mosia hne na an ron vuya an din mun ron ti she om bel tu a an pu hial nge a in roi chu ahnekin mosia chuan boina thuk zoka alu puini in an sia a heng an mang an na zong an ron then nu chuan mosia chuan ama ron tir tu pathian chu a han bele a engwanga min tir nge ini ente Israel te chuan ka kalma ai ma in tuna hian sheom an tuar na sazo ka sin nangla chuan roi chua ilatum silo a han ti a faro hne na kal le turin pathian chuan atir le a ami te ho po in mosia chu an huat ron to awangin salho hruai tu a han ko le po chuan tu man an ngai sak du to lo hemini hian faro chuan khwal lamhla ami te thla nan roi ro pui buat sai atum nge a mi ro pui le keikani in ti chin tha hemizan hian faro ma a an fuan khom don ani heng ami khwal te ti hlim tur hian ramhla tak takami lam thiam ho acha khoma mitle beng ti tlai thei chi zong chu an kim ti ila kan ti sual om love zanalo then chuan faro chuan roi chu akil puya roi the an zo nu chuan in ti hlim na chu an tran ta a an thut khom na pin dan lai taka chuan mun ol zau zet mai hi oma chuta chuan mei chelam thiam mel thazet mai hi alo zuang luta rimoi tumri in azuya zei fashion hian alam tran ta a
lalle mi khwal ho chuan an lom bawk aniang kotan beng dur maya a then te la in an lo ban zo mai boka hemi zo hian doi thiam aron che ve thunga thlir tu te ho chuan an thil ti mak chu an hmudu hle a an ngoi thuapa khabedo du in an thlir lama thil vor thiam alo lut le a hei po hi mu nom takani an thil ron en tira piang mai chu a mu nom ber vek mai hian hriata an mit atlai hlom kher mai heng chau po hi alani lova faro pintana chuan doi thiam le thil hril lok thiam chung chuang bik pahni kanisa le zamresa chu an la khek khal hri ani hemi te pahni thiam dan hi chu a thukin amak bik em maya an tempula an poi thiam te ti theilo tam takpo hemi te pahni hian an ti thei tlata chu wangin an hming athangin faro meu po in a hlut em ani hetia ennom an en lai hian sal tam tok takin thleng moin zutui berchi le theitui an ron choi chuak renga changpo du ang ei tur om ani ber hetia an lo hlim em lai hian engma hrilok na po om lovin mosia le arona chu pindana an ron inzui lut ve hlol maya faro thutna lam chu an pandu na beram ven kor le tiang mai an holwang chuan alo mutu te chuan ngoi thapin mosia te pahni chu an ena faro ma an thlen chuan an ding dun chota faro chuan mosia te pahni chu ngun emin alo ena tu in nge hemi te pahni hi ron lu tir a han ti tuara hetia an in ti hlim laia poisamia alova an lo lu awang le he prai pahni te hian faro aza en tirna chibai po an buk velo wang hian faro chu athin rim azwalani chialo pakhat hi man mo emin alo tlan luta kapu tu man lu phalna an pelo dan kan tum po in thucha soiwat tur kan nei an titlat si a an local lui ani kha a hanti a faro chuan lung ina hanvom lu ngal mai hedu a ma se aruk takin angam tlat lovani an ma ni veng tu tharau om tlatin a sia a chu thil in thup an ma ni hum tlat tu chu aton lui ngam lovani adin mun ton chu alu hai thak kher mai hebrai pahni te thu soi chu faro hian lo ngai thak sak mai se chuan ami khwal te ma a chuan atlom hle to dona an musit le bokang han no bo mai la chu angam teu mai si lo hemi te pahni hian athin rim ang chu an hlaumia lo ti asiata tong phalna pe se pesu se an tong tho don ti po a hresa rengani angai to na te chu abing chumina sia a hanti dan tur thaber chu angai to a thupe o taksi haudeu chung chuan abeta a engwanga hetia ron tong tolu ngot mai nge inni mi khwal ka nei ti in shelovem ni a hanti khoya arona chuan kan local chan pakhat chu hei hi ani he praisal te i chhuat tir lova i thin lung ilati sak fo ani chuan lalpan ami te chu akut chak takin a hruai chuak tho dona nangin ituar mai ba ka imi te po in an tuar bokang a hanti a faro chu amang angle maya engwang te chain nge in pathian kut te chu ka hlawang ni ka pathian te ain thil wati thei bik su tu pathian nge ani ka hre hleinem ati tun maya kan pathian chu engkim ti thei mi nun na po adu hun ala thei mithi po tidam le thei ni a tuma achunga leng an omlo arona chuan a han ti le a faro chuan in soi anga thil ti thei pathian in nei chuan enge ati thei min han en tir te reng o thil mak chu min han en tir ula keipo in soi chu ka oi ve ma na a han ti a mosia chuan arona lam a hoya itiang kha chuata da tharo le a han ti a arona chuan atiang chu chuat pha man to tak chunga chuan a han da thla a tiang chu thok le khata rul lian zet maya alo changa faro lama chuan atleng ngwal maya chu pindana lo om ve mei che ho chuan an hlawa an tre chul maya faro po in a hlau ve wangin thoa in sa seng mai atuma ma se abul aron thlen ma in a ma a chuan chu rul chu a in kwal tarui maya alei chu a chhu zuka mi han chuk tum mai po a angle nge ani a hlau om to lo ti faro an a hriat chuan a om dan pa ngai chu a o chhole ta a heti chung hian mosia le arona chuan engma an soi lova faro chezia chu ngun zetin an lo thlir duna
Pharaoh chuan doi thiam pahnih Janesa le Zamresa akova he thil hi inti ve thei lo chuan in pathian hi pathian tak ani lovanga inti ve thei chuan Moses le Aaron hi lung ina ka khungang ati a an pahnih chuan mel zur to tak an ni wangin an doi thiam champual an han cham lai ti chuan an hlau om thei lek lek zo kani ti chuan an tiang toi ken ve ve chu chhuata an han da ve ta a reilo te a rul te de upahnia aron chang ve tamaya Moses rul ai chuan ate zok ve ve a tin an che thei tong tong chau hi ani Pharaoh chu a han hoi kwal vela ti fu intizet hian a han nui huka ama ami te pahnih chu man tura thu apek don lai tak chuan aron na tiang rula chang chu aron tleng pheya Pharaoh doi thiam te rul doi chua chu aron dol zo ta mya maya a en tu ho zong zong chuan mak an ti lutuk nge an hlau lutuk po hriat lo an meng bial kol kola an thode de phloma Pharaoh meu po chu makti in a phok hru a hlau ril ru hle nge ani Pharaoh adoi thiam te pahnih po chu makti in an han in enduna rul chu voi khat dang arona ke bula chuan a han tleng kwal le a arona chuan a meilama tangin akhaya akota chuan tianga alo chang le tamaya Moses le Arona chuan Pharaoh chu an han mel chowa engma soile lo chuan mi khwal omna pindan chu an chwa san le ta a mi khwal ho chu amalte te in an thowa Pharaoh chu chibai an buka an chuak zo tamaya an inti hlimna atira hlo ting tak o malang chu atop lama chuan abuai zo tavek mai ni Pharaoh chuan han chet le dan tur chu hria thar ati ema phat dan tur a shebok si lova adin mun chu apom zam ve et mai ni a thin lung chung taka ero chuan huat na le thin rim na alet but maya aril ru taka ero chuan hlau na le beidon na a om thung tlat ani ole ti khan episode thumna atan chuan lo du tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode di na min lo ngai thak sak le theu don nya